Thirtute chibai leh vek ule hawle tun tumah chuan kumin kum 2024 an tih chhuah Bagman tih chu kan thlir ho ve leh dawn a ni. Hmeichhe naupang pakhat hian a pa nen baseball an lo khel mek a, chu naupang te chu lian ve ur tawh mah sela a naute lawm chu a la reh thei lova. Chu naupang chuan a pa hnenah chuan an khaw bul lawka thil laih chhuahna hmuna thil a hmuh atang chuan a mumang lamah mang tha lo tak tak a mang thin tih a hrilh a. A pa chuan a hnenah chuan a nunhlui te chu theihnghilh daih turin a ti a, chumi atan chuan a naute lem pawh chu bawlhhlawh bawma paih tawh mai tur chuan a ti bawk. Tunah chuan naupang chhia ni tawh lovin puitlin lam pan tawh turin a ti a, a rilru siam fel tur chuan a kalsan ta. A pa thlam lama kal hnuah chuan chu naupang te chuan duhthlanna chu siam ta a, naute lem chu paih zui ta a ni. Chutia naute lem a paih hnu lukah chuan street light te chu a rawn phet ta zuk zuk mai. Chu naupang te chuan a hlau hle mai a, a hawi kual vak vak a, tichuan hlauthawng ang reng tak chuan a pa kalna lam thlam lam chu pan phei ta. A pa chu thlamah chuan va hmuin a ni chu che thei loin chhuatah chuan a lo tlu reng mai a, ani chuan tlanchhe turin a ti a, mahse tlanchhiatna hman a awm lo. Bagman an tih chuan ani chu a rawn man ta a, a bag chhungah chuan a khung ta daih mai a ni. Chhungkaw pakhat chu lo langin an pa ber chu Patrick a ni a, an nu chu Karina a ni. Fapa Jake-a a nei a. Tunah hian a pianna hmun New Jersey lamah chuan a rawn pem let leh mek a. A unaupa Liam nen chuan hna an thawk dun dawn a ni. Patrick chuan leiba a ngah hle mai a. Thingkihna tur hmanrua khawl siam chhuah a tum avangin leiba a ngah hle. Zankhat chu Patrick chu bawlhhlawh paih turin pawnah chuan a va chhuak a. An light chu rawn phe zuk zukin thawm a hre nghal. Chuti thawm a hriat takah chuan miin an in chu rawn rawk an tum nia ngaiin light chu a keng a. In leh chheh vel chu fang kual ta a ni. Chuti fan kualna lamah chuan ramsa lian zet mai hi a va hmu a. Ani chuan a lo tih thaih bawk si avang chuan Patrick chu tlu deuh hle. A tukah chuan a unaupa Liam nen chuan hna an thawk dun a. Patrick chuan a unaupa Liam hnenah chuan mangchhia man fo thu chu hrilh. A mumang lamah chuan Jake chu tuite emaw kidnap an tum ni awm hian a hmu thin a. Hun kal tawh chu lo langin Patrick leh Liam te pawh chu naupang te an la ni a, chutih lai chuan an khaw bula thil laih chhuahna hmunah chuan an kal a. A ruk tak chuan anni pahnih pawh chuan an hlau hle a ni. Patrick chuan khawvela thing nem ber an tih thin Well Plum Tree lam chu a pan a. A zar chu sahthlak a tum lai tak chuan mi pakhat hian ani chu rawn panin a sam chu rawn cheh thlak sak. Patrick chuan mak ti zet chuan chu thil chu a hmu a, mahse a cheptu tak chu a hmu chuang lo. Chung thil chu Patrick chuan a ngaihtuah chhuak leh thin a, a hlau ru hle thin. Chuti mek lai chuan Karina chu a fapa Jack nen chuan a lo infiam a, mahse hnathawh tur a nei avang chuan a fapa chu pawnah chuan a main a awm tir. Jack chuan a phaiphuleng chu a ham reng mai a, Chu thawm avang chuan Karina chuan a duangin hna a thawk thei ta lo va, Jake chu phaiphuleng chu ham lo turin a ti a. A nuin a rawn hauh tak avang chuan Jake pawh chuan a phaiphuleng chu dahin pipu-ah chuan a uaisan ta a. Ramngaw atang chuan naupang aw hi rawn chhuakin Jake chuan chu lam pan chu rilruk ta. Nakinah chuan Karina chu pawnah chuan rawn chhuakin Jake chu lo awm tawh reng reng lo mai. Jake chu ramngaw-ah chuan a lut ta zel a, naute lem chu zui a ni. A nu chuan mang ang zet chuan a rawn um zui nghal a, nakinah chuan Jake chuan a phaiphuleng chu a ham avangin a nu chuan a rawn hmu leh thei ta a. Chulaiah chuan thil eng emaw tak zawng a thleng chiang mai. Zanah chuan Patrick pawh chu lo hawiin boruak ralmuang tak hnuaiah chuan an chhungkua chu hlim takin an awm a. Jack chu an awih mut hnuah chuan an nupa chuan ti tiin Karina chuan Jack chu ramngaw lamah chuan a luh thu a pasal Patrick hnenah chuan a hrilh a. Hun engmaw chen chu a bo avang chuan a zawng ti te a hrilh bawk. A hnuah chuan Patrick chuan computer chu khawihin an chhungkua chuan leiba an ngah em avang chuan a rawn ṭhing deuh reng mai bawk nen Patrick chu thin a rim hle. A dawhkan te chu a chum pur pur mai a ni. A chemte te chu tichhiain a thil hmuh chhuah thar tur te pawh chu a delete ta hmak mai a. Chutia thinrim taka a lo awm vel lai chuan Jack chuan tu emaw chu a bia niin a hre ta. Jack chu amah chuan a rawn tawng mial mial avang chuan Patrick chu a va kal hnai a, Jack-a hnenah chuan tu ngei biak a tiin a va zawt. Jack chuan Dolly nen kan inbia tiin a lo chhang mai bawk si. Chumi hnuah chuan Patrick chuan tukverh chu a han hawng a. Phengphehlep lian a hmu emaw a ti ringawt mai a, phengphehlep chu han zawng kur a. Chuti lai chuan eng emaw hian tukverh chu a rawn deng dawt mai. Enge a nih chiah pawh chu a hre chuang lo va, thil ho lam mai mai turah ngaiin a room chu chhuahsan leh ta. Chuti lai chuan light chu a rawn phe leh ta zawk zawk mai. Tichuan pawn lamah chuan thawm a hre zui leh nghal a. Tu emaw chu an inah chuan rawn luh a tum ni ngeiin a lang. Chutah Patrick chuan Karina hnenah chuan pawnah chuan tu emaw an awm nia hriat thu chu a va hrilh ta a. Chuti lai tak chuan Jack-a room atang chuan thawm bengchheng tak mai hi rawn chhuak zui leh nghal. An pahnih chuan Jack-a room lamah chuan an tlan chho a, chuti lai chuan inhnuai lamah chuan thawm a rawn awm leh ta. Patrick chuan baseball bat chu kengin inring tak chuan thawm awmna lam chu pan phei a. Chutia vakual velna atang chuan kawngkhar chu inhawng a ni tih zu hmu thei. Pawnah chuan a chhuak zui nghal a, Mihring i nih chuan lo chhuak rawh, insual ang tiin a cho zui. Chuti lai chuan ramngaw chhung atang chuan thawm maksak tak mai hi a rawn thang khawk ta rawi rawi a. Chu thawm chuan Patrick chu a naupan laia thil laihchhuahna khura thawm a hriat kha a hriat chhuah tir nasa hle. A tukah chuan police te an hriat tir angin police te chuan chulai hmun chu an rawn enfi a. Police te rin dan chuan tute emaw chuan an in chu rawk an tum niin an ngai. Inchung lamah chuan eng emaw thing a siam hi an hmu a. Chu thil chu Patrick-a'n a naupan laia thing atanga milem a ker chu lo ni. Chu naute lem a ker chu kum engemaw zat liam tawh mi a ni a, engtin nge a rawn chhuah leh theih tih pawh hre tawh lo. Chumi hnuah chuan Karina chuan Patrick chu Jake-a phaiphuleng chu thuk ru turin a ti a. A chhan pawh a hnathawh lai chuan thawm bengchheng siam lo se a duh vang a ni. Tichuan Patrick chuan phaiphuleng chu shed lamah chuan a dah ta a. Chumi zan chuan Jake chuan a phaiphuleng chu a pa hnenah chuan a awmna a zawt. Tichuan Patrick chu phaiphuleng la tur chuan a kal ta a. Mahse lo awm tawh reng reng lo mai. Chutih lai chuan ramhuai ni awm tak chu tukverh-ah chuan a rawn dak a, naute lem hi rawn keng bawk. Kawngkhar chu amah chuan a inkhar thuai mai. Patrick chuan Jack chu ko nghal a, mahse Jack chuan a chhang reng reng lo mai. Patrick chu tal buaiin inchung lamah chuan a tlan chho nghal a, ramhuai chuan tukverh chu lo hawng mek. Mahse Patrick chu a rawn luh hman avang chuan inchhungah chuan ramhuai chu lut hman lo va, a tlan bo zui ta a ni. A nu leh pa te chuan Jake-a hnenah chuan tunge infiampui tiin an zawt a. Ani lah chuan a ngai teh bawkin Dolly tih ringawtin a chhang. Chumi hnuah chuan Patrick chuan bawlhhlawh bawmah chuan phaiphuleng chu zawng a. Mahse phaiphuleng chu hmu zo ta reng reng lo mai. Chu thil thleng chuan Jake-a nu leh pa te chu a tibui hle mai a. Tichuan chumi zan chuan Jake chu an riahpui ta ngawt mai a ni. An inah chuan alarm chu set in thil hlauhawm a rawn thlen dawn chuan Patrick-a phone chu ri turin an ti a. An mut hnu rei lo te ah chuan Patrick-a phone chu rawn ri ta. Tichuan Patrick chuan eng emaw chu a zu hmu leh ta a, an set lamah chuan a um zui phei ta a. Chutah a va luh chuan eng emaw hi a hmu a, a han en chian chuan naute lem mihring ni awm tak hi a lo ni. A paih zawng chuan thawm insiamin a phu dawr nghe nghe. A hmel en chuan naute lem satliah lo tak ni mai hian a lang bawk a tin ni. In lam pana a rawn luh leh chuan an kawngkhar chu a lo inkalh tlat mai a. Inchhung a rawn luh a tum leh lai chuan inchhungah chuan tu emaw chu an awm tih hre thei. In a lo awm chuan phaiphuleng chu a tum a. A hlauhthawn em avang chuan tukverh darthlalang chu tikeiin inchhungah chuan a lut a, a nupui fanaute chu chhanhim a tum ta a ni. Tichuan ramhuai chu a zawng a, mahse hmu zo ta bik lo. A tukah chuan an dan pangngai teh bawkin police te chu an rawn kal a, mahse an in chu an check ngial pawhin tu finger print mah an hmu thei lo va, midangte sul hnu an hmu zo hauh lo mai. An bungrua engmah lah chu a bo bawk si lo a, Patrick chuan phaiphuleng chu a hmuh zawh loh thuin a lo chhang. Chu mai bakah an in chu miin a rawn kik thin tih police hnenah chuan a sawi bawk a. Chumi hnuah chuan Patrick chuan an thil char chu Liam hnenah chuan a hrilh a. Liam chuan thing hmanga chhimbuk lem ker chu engah teh vak chuan a lo ngai lo. Patrick chuan an in atanga a hmu a nih thu a hrilh a, chu bakah a naupan lai lukhum te pawh a hmu tih sawi bawk. Mahse Liam lah chuan engah teh vak chuan a lo ngai bawk si lo. Patrick chu a naupan lai atangin a mak danglam bik a, mangchhia ten tibuaiin hlauh a nei reng thin niin Liam chuan a ngai. Chuvang chuan psychiatrist lamah kal turin a lo ti a. Park-ah hian Jake chuan a nu chu drawing a lo pe a. Chung thil te chu Dolly chuan a pe ni awmin Jake chuan a sawi. Drawing pakhat zawkah chuan Patrick-a'n thing zar a sat lai lem chu lo ni a. Pakhat zawk chu a nu nena park-ah an awm lai chu a ni nghe nghe. Chu thil a hmuh chuan a nu chuan Jake chu zawng nghal a. Jake chu mi pakhat chuan lo manin bag-ah chuan a lo khung tep tawh hi lo ni. Chuti mah ang taka a lo awm lai chuan Patrick chu a harh hlawl mai a, a mumang mai mai a lo ni hlauh mai. A tuk atang chuan psychiatrist chu a pan ta a, chu chuan a naupan lai atang tawhin Patrick chu lo enkawl tawh thin. Psychiatrist chuan Karina leh Patrick te chu hlauhna chuan a ti buai niin a ngai a. Hun kal tawh chu lo langin Patrick chu naupang mai la ni a, a pa nen chuan thil laihchhuahna hmun bulah chuan an kal a. A pa chuan Bagman-a chanchin te chu Patrick hnenah chuan a hrilh. Chu thu pawh chu Patrick-a pa chuan a unaupa leh a pu hrilh a hriat chhawn ve leh tho a ni a. Patrick-a pa sawi dan chuan Bagman chu zan tin mai thil laihna hmun atang chuan a rawn chhuak thin tih a sawi a. Naupang te chu a bag a khung a tum thin ni-awin an sawi. Patrick chuan a pa hnenah chuan Bagman chuan naupang sual te, an nu leh pa te thu awi lo a zawng a ni ngei ang a lo ti a. Mahse, chu ramhuai chuan naupang fel tak tak leh fing tak tak te, naupang hmeltha tak tak te chauh chu a zawng thin a lo ni. Chutiang naupang chu a hmuh chuan a hlah ngai lo va, a um zui reng thin a, a beka khung hma chu a chhui ngar ngar mai thin niin a pa chuan a hrilh a. A tirah chuan Patrick chuan a pa chuan a tih thaih mai mai niin a ngai. Mahse a pa chuan thil tak tak a nih thu a sawi tlat bawk si. Psychiatrist chuan Karina hnenah chuan Patrick-a naupan lai medical certificate te chu a entir a. Patrick chuan a naupan lai atang tawhin Bagman chu hlau a. Bagman chu hnam hrang hrangin hmanlai thawnthu angin an lo nei tawh thin. Bagman chuan puitling te chu a ti zeng thei niin a ngai a. Chutia puitling te a tih zen hnuah chuan naupang te chu naute lem hmang te, sweet hmang te leh thil dang dang hmangin a thlem a. Naupang te chu bawmah chuan Bagman chuan a khung thin niin a sawi a. A tirah naupang te chu man nghal mai lo mah sela a man hma chu a um zui ngar ngar tawh mai thin a ni. Psychiatrist chuan Patrick chu a naupan lai huna a suang tuhna te chu a tak tak thleng tur anga a ngaiin, A rilru put hmang chu a siam that a ngai tih a hrilh a. Bagman a hlauhna chuan mangchhia te a neih tir thin ni awmin a sawi nghe nghe. A harsatna chu a ngaihthah chuan a ai tha lo zawk chu a rawn thleng thei dawn niin a sawi a. Tichuan chumi hnuah chuan Patrick leh Karina te chuan Jack chu a nutei Anaya te awmna lamah chuan an hruai ta a. Chutah chuan zan khat chu an riak dawn a ni. Patrick chuan Karina hnenah chuan an naupan laia Thil leh chhuahna hmun bula han kal thu te, thingtang a chah laia tuin emaw a sam a tan thu te chu a hrilh a. Hmanlai thawnthua an sawi dan chuan Bagman-a'n an sam a kap te chu a um zui zel thin tiin a nupui hnenah chuan a hrilh a. Nikhat chu Patrick-a pa chu a room-ah chuan a rawn kal a. A nu chuan a pa chu Bagman chu a awm tak tak lo tih hrilh turin a ti a, mahse a pa chuan Bagman chu a awm tak tak miau vangin dawt hrilh a duh lo tih Patrick chu hrilh a. Bagman lak atanga tal chhuah dan tur chu a pa chuan a hrilh ta zawk. Naupangte hmangaihna chuan thil tih theihna mak tak mai a nei a. An thil ngainat zawng tak chu an ken miau chuan Bagman lak atang chuan an inveng him thei dawn ni awmin a pa chuan a sawi. Patrick-a invenna chu a hma a a thinrim lutukin a tihchhiat a chemte kha a ni a. Chu mai bakah Patrick chuan Jake-a phaiphuleng chu a ti bo bawk si. Chung thil te a hriat chhuah vang chuan Patrick chu lungngai hle a, Jake a venghimtu chu a phai phuleng chu ni tih a hria. Chutiang tlo ti tih lai chuan Anna chuan Jake chu lo enkawl a. Chuti lai chuan thaw maksak tak mai chu Anna chuan a hre ta tlat mai a. Chung lai vel a va en chian chuan engmah chu hmu lem lo. Mahse current chu a rawn thim ta thut mai a, chumi hnuah chuan kawngkhar chu tui emaw chuan a rawn kik zui. Jake a nutei chuan a hlau hle mai a, kawngkhar pawn lo a en chuan Bagman chu a va hmu ta a ni. Kawngkhar chu a rawn hawng zui a, Anna chuan chemte chu laiin naute chu a pawm nghal a. A birukna lamah chuan Bagman chu rawn kalin Anna chu rawn bei a. Chumi hnuah chuan Jake-a sam chu a sakawr bakcheh hmang chuan a tan ta a ni. CCTV ah chuan engmah chu capture tur a awm lo va, an chetna laiah chuan current chu a awm lo miau a tin ni. Police te chuan CCTV footage te chu Patrick hnenah chuan an entir vek a. Chu mai bakah kum li kal ta thil thleng te chu Patrick-a hnenah chuan an entir bawk. Chutan thil hmuh chhuah chuan pa ber chuan reilo te chhung chu a zen thu a sawi a. A hmai atang chuan eng eng emaw hi a rawn luang chhuak bawk. Chuti lai chuan Bagman chuan a fanu chu bag-ah chuan a khung tih chu pa chuan a sawi a. Chu chu film tir lama kan hmuh kha a ni. Chutiang an boruak a nih tak si ah chuan Liam-a in lamah chuan an zavai chuan chen zai an rel a. Police te pawh chuan an ni chuan veng zui nghal bawk a ni. Chumi zana an muthilh hma chuan Patrick chuan Bagman chu hmu ta a. Eng chu rawn thim thut in Patrick chu a fapa zawng turin a tlan nghal. Liam te room a va tlan luh chuan Liam leh a bialnu chu khumah leh chhuatah chuan ni khawhre loin an lo awm a. Bagman chuan Jack-a chu a la ta a ni tih Patrick chuan hriain Patrick chuan Bagman chu um zui ta a ni. A tlanna lamah chuan police te pawh chu ni khawhre lo chuan a va hmu hial a. Tichuan hmanhmawh tak chuan thil laih chhuahna lam pan chuan Patrick chu tlan ta a ni. Hlau hle mahse Patrick chuan a fapa a ngaihtuah em avang chuan thil laih chhuahna chuan a lut ta a. Thil laih chhuahna khur atang chuan Jake-a mang ang au rawl ri chu a hria. Tichuan hlau chung chung chuan Patrick chu lut ve ta a ni. Puk chhungah chuan Patrick chu lut a, a tira kan sawi tawh naupang tena an invenna an thil hmangaih tak mai, an duhzawng tak mai an toys te chu tam tak mai thilah chuan a khur chhungah chuan Patrick chuan a va hmu ta a. Chung thil chu naupang te vengtu a ni a, mahse chung thil an kawl loh miau chuan Bagman chuan anni chu awlsam takin a ru thei ta a ni. Parda phenah chuan bawm a va hmu a, zipper chu han zip in a chhungah chuan naute lem chauh chu lo awm. Jack chu a lo him reng mai a, a nu chuan a lo pawm. Naute lem chu ramhuaiin a Patrick chu thil laih chhuahna hmuna a thlem luh duh vanga a siam chawp mai mai a lo ni a. Bagman chuan a naupan lai atang tawhin Patrick chu a pukah chuan hruai luh a lo tum ngar ngar tawh hi lo ni. Nakinah chuan Bagman chuan Patrick chu rawn man ta a, che thei lo chuan a siam zui. Bagman chuan amah venghimtu chemte leh a fapa venghimtu phaiphulengte chu a kawl tih a entir a. Tichuan Patrick chu a bag ah chuan Bagman chuan khung a tum ta. Chumi hma chiah chuan Patrick chuan amah venghimtu chemte chu ban fuh theiin Bagman chu a vit ta vak mai a. Bagman chu a tal buai lai chuan leiver atang chuan tlan chhuah a tum a. Mahse Bagman chuan a chhuah chu phalsak hauh lo mai a man zel a. Patrick chuan a thi ngei dawn nia a inhriat tak avang chuan Jake-a phai phuleng chu laiin thil laih chhuan a khur pawnah chuan a vawm chhuak ta daih mai. A tawp a tawpah chuan Bagman chuan Patrick chu manin bag-ah chuan a khung ta a. Patrick chu a chet theih miau lo avang chuan tih theih dang a awm ta lo. Thil laih chhuan a khurah chuan Karina leh police te chuan rawn thleng ve ta a. Karina chuan Jake-a phai phuleng chu rawn hmu. Karina chuan Patrick chu a fapa tan chuan a inpumpek a ni tih a hrethiam ta a. Hun leh ni te a liam takah chuan Karina chuan an in lamah chuan let leh a duh ta. Bagman chuan Jack chu a rawn lam leh ngei dawn a ni tih chu a hre tho na a, mahse let leh duh tawh tho tho. Jack chu a phai phuleng chu pein Patrick-a'n a thil hrilh zawng zawng chu Jack-a'n henah chuan a hrilh vek a. A thil ngainat zawng leh a thil duhte chu engtik lai pawh kawl reng turin a chah a nih kha. Tichuan movie chu lo tawp ta a ni. Thlirtute a tawp thleng lo thlir zo vain ka lawm a, lo dam ula lo hrisel ula, film dang nen inhmuh leh thui kan tum dawn nia.